ka channel min lo subscribe tu te chong zung chunga lom thu ka soya min lo hlut sak zel turin ka ngen bok cheu ani e mangai na ra chuwa aziak tu lian rempui chuan o nang ni chu in lo leng ani mo ki po tum ain ka hot lai ta dewa lo mole ati lut ngal bor bora than tluanga chuan a tlai lo ve hei inau po kal tumin lo in siam meka alo ti a be se chuan enge thil ti ruk tumin nei am ni zan zana engma thi tur om lo rempui inu chu enge lo an chote ai to em ngai tu ama saberte alo ti zut zuta zolian a chuan ka u kanu nen cho po kan lo ei to a kanu point kala phala I u nen kalver u atia in siam ve ngal mai ro aron ti a rempui chuan oi ka chau chau nen a boi thak e cho po kala ei si lova ma se kalve chin reng reng chu ka chak bok si min lo hre thiam ula beya KTP in ti hlimna local ver u atia ka kal chak ve tlat si a kal hovila tin be se chu a han som fiama a holutuk inu hingai tu jok ro tuna ini thleng ve chawa kal san le ngal dei te chu a tul lo dewang a alo ti nu anu a pisiami chuan mamboi in kal pe phot chun kal ro u kha inaw leina chak bok si a ati lai mek chuan rempui thian te chuan marem zan in chu kan KTP ve don lom ni tin an ron som ve le ta bok si a rempui po chu a phur zual sawa than tluanga chuan tiru kan vain kal tlang dialang u alo ti a be se po chuan rempui chu kala tum tlat si awang chuan kal ve lo chu angai ngam talova lungoi lo ru treu chung hian ni e kalila alo nuam phian mei thei sin zai thiam da po an zai don lom ni ati a than tluanga chuan zai don te reng mai gospel concert ani rungotang fiam tu thiam te po an tel don alom ati a rempui chu ain peya an vai chun an kal ta diaka than tluanga chuan aril ru te in o hetiang tlerol du tak tak tele tha tak tak te hi an piang tharin ko ran ne pathian tan mi tangkai le rui lo do na konga mi tangkai tak te han ni hlom sila awa han lom om don em ati vong vonga hol an va thlen chuan thutna alo khat mur to a tlar hnung lama thutna ol oma chuan an thu ve ta a than tluanga ero chu ti tur neu anga deuh awang chuan rempui te kianga chuan om ve reng man lova akal sonanga ya zolian chu a thian te rol chuan an zinga atel ve ta dai boka than tluanga chuan rempui te ho chu amit mei deuh renga mitam tak zinga po rempui chu amita chuan alang sarnal hian a hria a thil dang reng reng angai tu a theilo o awahan khongai thlak tak em hetiang khopanula mel thale khongai thlak adin mun la om tur zia po chu thiam lo a chirna tur kong po zo mek si mai tu der laka po fing khul theilo kho pahar sat nen atuam mek boxi eng tin nge ka ti ang ka chan chuak nge turani ka mo ani lalpa hne na ka hroi thleng nge turani ati sau sawa ril ru tong trai na nen thlir ruk reng lai chuan rempui le be se chu an ri chuak lai azu muta a o manuam thei ta reng lo maya vazui ve tak mai hi anap ruma enge an ti don thian dang te po tel lova an chu ani ven zui hil adua ma se ni thei chi na hrebok si lova rempui ngot ngai tu chuan athil ti lai po chu hre chang mu mal lo no pang ho tut na lama chuan awakal le ngot thina zolian chu fel taka thun tu soile lem chan chu alo en do dowa alo ngai thlakar lai hi awa hmuwa a tho hu darkar khat lai aliam nu po in rempui te chu an lo kir thei reng lo maya than tluanga chu a awm nuam lo tula a topa zong chuan lam siamin a chuak ve tang nge a zun in bul thim lai te chu ngun takin amel kuala engma thawm hriat anei lo awang chuan a kir le a ho mai atuma ma se zolian chu han hre chuak le thuta angai tu deuh bok si a han lu le chu a hre to bok si a topa chuan no pang pon lo om ve pakhat chu tirin zolian chu a ko chuak ta a
ma se zo lian a chuan ngai tuam ani lo thu le thian te nei thu thrilin a lut le ta dai a than tlunga pawh chu rel runa zetin a haw ta ringot mai ni ina then chuan mu thil ngal mi tumin amu tawata ma se atum angin amu hil thei ta hau lo mai rempui angai tu na chuan ati har tul tula ami thla a chuan rempui rui mel thatak le ameng noi rai mai lai te chu alo lang oi thina amuil thei lo ti ngai na hrelo chuan a chhir tur bung le chang bik pawh hrelo chuan bible chu a han keulor dun duna ma se a thil chhir chuan a thin lung a lu lo hle maya a topa chun bible chu a khup thoka a tong taya a thil ngai tu te chu tikiang turin pathian hnen a chuan adila chu tiang chun voi tam tak a tong taya khowar lam hnaia chuan alo mi hil ve thei tam maya a han than har le meu chuan ni alo chuk war to a dawhkan a bible chu la in toite a han siara a tong trai zo chuan a ril ruah thil pakhat alo langa sual kalsanin thil tha ti ro ti hi engwanga chu tu chu lo lang nge rempui le a thil thalo ti hi kalsan tur em ni ang ani thei lovang sual boy ata ka roi chuak zok tur an don lom ni pathian chuan kan har satna min tran pui thina tuna pawh rui hlo ngai te in kul tur le sual boy tang roi chuak turin min du ni nge in ka hre sia keima kal tlangin hna ala ron thok le mayang chumo ti in a in ti pau khau ta zoka anaw chuan a pin dana lu pa in a u iwa han muri em ve tho to ro chung in khom kan nei don ania a ron ti a than tlunga chuan ka harna chu rei to lom nang pui tho ma vak lo kha eta ka thangte ka ke kor le ka kor kha min lo no te ti na tir ngala thangte chuan ka not vek to ron tho thui la ni mai ka pai na ron ko ma che hian ati a than tlunga chuan min ron ko sela karun kalvat mayang ati a an unaw chuan an in fiama an nui hok hoka than tlunga te chung kwa chu nu le pa pi le pu atanga mi tha le pathian tri mi midang tran pui nga te tran pui pe tak an ni a an in chunga chuan mitin an leng bok ani chu tiang chung kwa atanga lo silin an ni awangin than tlunga pawh chu misul le rui hlo nga te in kul dan le kom ngai dan pawh thiam hle ani a mel a tha in a har awang tha hle a azir laia pawh a tuin a thiam thei hle boka nula tam takin an ngaina a du tu pawh anga a ma se ani chuan tu ma alangai zong ve ngai lova hmeichhia pawh hi ala kawm ngai em lo ani ma se atum lo le a suang tu na mit thla pawh ala tel chin ngai lo ngai zong ani ta tlat mai le chu mai pawh ala ni lo ala hmangai zui chu tu dang ni lovin rempui chu ani rempui la chu tu ma ngai san lo mi te lung ten le in dong chu tiang mi a kop vei chuan ani pawh mi ten an lung ten nga lang chu chau pawh la ni lo anu le pa te ngei puin an hawanga a thil thei ani lo chu wangin rempui chu a thei ngil ngei tur ani mu pawh a mu le to tur ani lo luai chu than tlunga tina chuna vakala thangte i u omem ati a ome pindana le kha zia ka niang valute tunai chu enge hriat ni angoi choi riu mai ati a luai chu nui sang chungin a thian pa pindana chuna luta enge i hriata tunai chu in mom up riu mai zan in program te khai hriang chumo ati a than tlunga chuan hrenang le enge in rela min hrilte telpo ka tel thei don emoni le tunai chu le khazir tur ka nga riu mai le nga la kain en lok deuh lo chuan ka fel khur mai ang ti ka hlau deuh sin ati a luai chuan zan in chau tal chu itel hra mang chu kan bial chunga tran pui ngai deuh dap chukin rempui te nu fa ho kha kan ni se kan ti a kha anaw zo wala kha tukina khan a ina kan ina alo kala khur zoi zoin puluai min tung trai ro aron ti phong maya ka thiam ang tok tokin kalo tung traya pathian thu po kalo soi puya a khoi thlak hle mai khatiang te kha alom kan bo zui tur chu ni ati a than tlunga chuan ani tak chu mole kalungai tu zui to lem lova a chunga nge chuan rong bol angai ni chu
an ni nu fa ho so mi hring tak po in tran pui an ngai ni an khongai thlak zia so ati ta luai maya luai po chuan ni ngai tu an ngai ni karila tram riu mai thangte thing pui kan lum tir tiang mi du ve donem ati du ve don lom ni chang tui deuh te kha han ngai tu tir ngal ro kai alo ti jam thua ya zan ri an nei lai chuan thangte chuan utluang za in chu rem pui te na mo in kal don ke ni chu pula latina kan kal ve don thunga sin ati tan tluanga chuan in ti tha hle mai pula la te so an khongai thlak asin atar to si engwak ma athok thei to bok si lo hetiang hi lom ko ran hian chawmi lo ka ti thin ni alo ti ani ngot mai ram thim kan ti sung le pa kan seng treu trewa kan bul hnai mai ram thim lo tam tho si ti na lo chang ve thuaya luaya lo luta chon le ka ti in vei tai em ve i lo in pe diam tuang chu ti na kalaya aron ti thang te chuan uloi chu I tuana thangot mai tan ka du che ni ati loi chuan thangte I hi ke aina tun tha dei zo ka lom mingi te ina len don zan pe chuan tuan na rang thei te mai sin ti ina ron fiam zuya than tluanga chuan ngoi mai te nang ani kha tuan tha jok chu ro ve te ina le ngang kan ti zan zet kha chuan mingi te ina khan karon som chuk se ani lom ni kha atia an nui ta hama tluanga nu le pa te po chuan nang ni thian dun hi nula rim the in pe fu si bial nu tur te la hi in muzo ve lo nge an me kan mungai si lova soi chau in thiam ani don hi an lo ti ve than tluanga choi kham nu chu an siam hal soka an in siam zo chuan an kal ta thang te chuan au tuang kal ma ve ka du ania I hona thleng chu I lo sil mai don em ni za in kha I thleng sil zan ani kha aron ti fiam zui ngala tlunga chuan chhuwa pa in mami za in ti chu I sil zan zo ka sin I hai ani kha ni zan kha ka sil zan ania kan nu min sil chhok ani kha I sil zan alom atia pikimi chuan mami ven siam ve ro ka lo sil chhok ve meng che I tlai ange tu te nge I thurwal pui tur te chu atia kan tam mai ani le kanu ka da mai don ania tlai bik ni hi hriom atia thleng chu sil lovin akal sana in siam ve ta ngala than tlunga chu engemaw tak hian zama rem pui lo om dan tur le han ma chon dan tur chu angai tu awan hriom tak em lalpak rel ru hi min thlak thleng sakte chuti lo chu karung bol na chhevek mai don atiril rumol mola luai nen chuan an va thleng ve thian dang te chu an lo kim deuh thap to an thuk rem chu an tan tangal mai a hroi tu chuan thutoi te hian han soya chumi zo chuan adu apiang tan hun han honga thenin rem pui te chung kotana tong trai sak hun manga then chun bible sharing pathian thu cha toi te nan soi boka loya po chu ading ve tan tlung ero chu ading lova ama chaul chu ding lowani anin ko mun ser an zo nu chuan thilpek an ron ken chu an han hlana rem pui nu le zolina chu an lim hle an thiam to kin pathian thaji le mi te thaji an soya rem pui ero chu a thungoi renga anun dan le a in chung khur re theina te awanga ko ran nan ron tlo chuak po chu a horum ruma than tlunga chuan rem pui chu amel ru renga aza awanga ameng hnoi rei mai le a thin lung ko har ru tak mai chu a hriat thiam pui hle thei chu ni se a thin lung bai vai tak mai le ko har tak mai chu han hema han thlamuan hi a chak hle ani ma se thei si lo a rem mol si lo va han pui tak em ngan kalu ton che atiril ru tlok maya rem pui le anaw zoli na chu thala member an ziak lut ngala ti ho na hun an mang zuya rui lo that lo zia hlom zia te ko tlang nun ati sia zia te an soya sim thei ani zia le sim tum tak te chu englai po atan pui an huam thu te chu an soya rem pui te nu faza po chu an hlim ve le pisiami chuan afa te lo en kol dana atin tok lo zia le tun china chun afa te chu pathian thu nen en kola tum thu le tan pui angai reng tur thu te chu a hril hloma chumi zan la chuan rem pui le anaw chu ko ran thalai hriat puina in pathian hne na an hlan tang nge
rempui chuan a ril ru in ke ni chang hi rui hlo ngai kan ni bik si lova heti em a min han ti bik le min ti mol pho tum ang hrima kan re thei wang hian min hmusita min za lo ani hi ina thahlom si sual ru hlom viau si an ni vek ang chu ati a zan rei tak thleng pathian tu te an soi khawma an zai boka than tluanga chuan marem thalai in khawm zana chuan kan ron so mang cheu o ati a ka hrelo le aza thlak viau lowang mo mi nui te kan ti zamai mayang ati a mi te chu an nui zat le an nui anga ni mai lom ati a an nui ta ham hama than tluanga chuan rempui ngot chu angai tu a akwasak dan le atal dan te ti chung hian a nau le anu an chung ko en kol tu ber chu ala ni ve sia awa han koi thlak tak em atiril ru vong vong thina angai tu na chu akal ding em awang chuan anavin lo biak po chu achang mumal lova apin dana chu na lut ngala thangte chuan mama inom sam lo dewam ni iwangui ve thingpui po in don nange aron ti a than tluanga chuan kein lo mayang ka chak lo tlat zan in chu kamuta chuak riau mai mut ma ka du dewa enge zan in kalna lam te chu nuam em ati ve thei ta hrama thangte chuan nuam tho mai ma se kan khom na te chung ko chu an hlim lo khopa biak po kan lo te chiam lo an chung ko kha tong trai puin ngai na sa hle mai kan tong trai na thu puya po tel turin kan tingal ta ani kha ati a than tluanga chuan ani tak chu ke ni po boi thla khop mai rempui berla chu arui do emani tu sei po angai tha tha thei lo reng renga a phir riai maya so angai tom khopin ka ria ati a song te chu a ruyang in len sil du zo ke a eng lai po rui reng mai nia pathian tu te chu angai sak om lo e mai an ni ti ang sa chu hroi that le thei chi po an ni to lo a lo ti sak ta hloi hloi mai a than tluang ril ru chu a du ber soi chiat na chuan a ding ve nga sok mai anau soi ma ni se a thin lung chuan na a ti nga le mai a ma se a bial nu ni na tak ani ti po a hre ve tho bok si a than tluanga chuan chu tingot chu ani ngai lo pathian chuan ti thei lo anei lova tuna rui hlo ngai tam tak ten an sima an piang thara zungol ve te point an sima tun lai thalai rong bol na hi pathianin aman sa zia hi hrilowem ni ani po hi amalam hun tur i seilok thei bik mi alo ania chu wangin tuna alan dan kan muang hian duam le diriam na lam tong kam hi tel lo hra mila a thang atia thangte chuan nia i sei di khop mai ke ni group a po limna na sa tak chu athleng ve fowa tura po nalpan ram ala mek zel ni in karing tlatani ma se itu soidan chuan on lam anei deuh lo mo imut chu ka ti ti pui do che a mutoro mang tha bai le ati a than tluanga chuan ka bengang che ati chuan thangte chuan atlan chu asan thua ya ahan mutha sat sata amut ero chu achuak lo hle mai muthil atum po le ahar tul tul maya rampui hlir mai chu angai tu a khongaya a hobok si a bilpa be se te chu han thik rum ruma ma se a thik phak ani lo ti chu a hre thar le a chang le ama chu ain za puya a chang le a in khongai boka zan khat chu than tlung de chung ko chuan an chung in khom na tong trai pui ngai te an tho khoma rampui te nu fa po chu an tel ve a mak tak mai hian chu mi zana tang chuan than tlunga chuan lim na riau mai soife thiam chi si lo hi anei ta a in khom le thalai rong bol ho na te hin nuam ati thar le ta hle maya zantin hian a kal sok thina zuzor na mun le veng trop deuh lai tong trai rong bol na an na pianga tel zela mi om thadu lo le a thalai pui ri lo boi tang ta tan hian tong trai sak an nei reng thina chung mi ta tan chuan cho po voi tam tak angai thalai member du om tak tak te rui lo wanga nun kong dik zo le theilo le ra bit leo to te hi a vei zuala chung chuan khotlang nun ati chena sa em a chumi siam thatur chuan pathian thu nen mi mal le chung ku atanga bul kan tran lo chuan a lera ringot chun kan siam tha thei don hian a hrelowa chu wangin a thei ang tok tok in a thoka a bak chu pathian kota a hlan ta mai ani zan kha chu rempui nau zo lian a kha an ina chuan a lo kal hlau maya than thlunga chuan zowa enge idu ve te tlata lo lu te idamem inu tha em alo ti vata utluang eng lo ania kanu tha vak lova ka ula chu ariak bo deuh reng mai bok si a kanu chu
en kolin ka thiam ang tokin ka tong trai sak ve ngot mai thina karil ruwa in lo lang thuta lo lenga tan karun som top mai chu ni uloi nen ino leng thiangim ati a than tluanga chuan ani takmo lo len tur ani chu I u chu tuna omem a then kum ngai te tho kha em ni tun lai hian ala kom renga ati a o ube te kha ala koma a chang hi chuan ka kom du to lo ati a hau rap thina ma se ube hian a thlem lung oi le zel thina a du lo chung te chu zu a in lui tir fo thin ati a than tluanga chuan ani tak chu ani le nang enge in khom ngai em sikul te kal tha thei to em ati le a o kain khom thina nuam po ka ti sikul po kal ve zela ma se le kha ka zir man lo kanu en kol ngai nen ka u dor lama boy boxi chu lova ube te anlo len hian min tir si a kaning te asin keila in kalau du ve to si lova ati a than tluanga chuan ani takmo iti tha hle mai I u chu ala ru thin ti na ni mo ala sim ve mayang atan kan tong trai reng ngai ni chu tin ain siam mol mola ho le zova I kalang miang du le lue chu I som ri lo mayang I man mo zo kang inu angai tom e mai ati a zawanen chuan an kalta a zoli na te in an vathen chuan PCM chu ama chawina lo oma mama khongai I kala engma soilova I chu bo dai le alo ti a kanu nangma tong trai tur chin hei utlunga hi ka wa ko walom kanu a u po hi hetiang a om fo chuan a thalovang ala set pui nge yang ati a PCM chuan a poite zong ani hi keila hi heti mai hi kani to boxi I u po hi ril ru a ha ve bokang chung ko e zong tu ber ani sia nang line ila chok thei boxi lo kan tin mun hi chu wa mi makara mong troi an tiang thinang deuh chi kha kan ni ati a than tluanga chuan kapi ani ngot mai I fanu hi aril ru a ha ani hi anun dan po hi adu to bik lova ma se ama mai chuan atal chuk thei to boxi lova chuta chuan melma pa setan la hian lo thlem thiam ve boxi hetiang hi chu hawa tha thei po ani to lova pathian thu nen mangai na en kola mangai na en kolon ngai ani atan kan tong trai angai ni mai ati a PCM chuan aningot mai tluanga ki an nu ber la hi ka tling thlot si lova nang ni hian min tran pui ram lo pe chuan ka fa te nun hi a che zo to o ma mi pa kha chul dam se zong heti em hian kan om bik lo tur a than tuanga chuan ka pi lungai mata che pathian ning kim ati thelom akuta in ngatla aman heng hala sat na te chu a hun taka aron ching fel vek mayang ti ina hnema tong trai na te an hmang ve a ama to ka hlim hle a chuti lai chuan rem pui chu alo ho ve ta a be sei lo dewin than tluanga chu aron muta mai si a azak hle maya ma se than tluanga chuan alo be bor thunga PCM chuan mami lo ho har ve kadam dola chu kalo ei zo to a zan in chu kanom lo riau mai le ngala mama khan avalei lok do nem ni ang ati a zoli na chuan kavali ange karei lawang utuang lo om reng ro o ti na kal ta ngala than tluanga chuan rempui chu han en thina om dan atang chuan a rui ti a hrem maya anu po chuan o mami ke hi heti hi kani a nangla om that tum boxi lo heti mai tal thei hi ini lo sin mole hei thian pa tluanga te po hi ti hian pathian rong bolin thalaya te ain hmang ema nangla ti mai hi ini sia ati a than tluanga chuan a kapi ke po ka fel bik hleinem rempui hi alom fel ti hian ano pangte in eizong tu bera atanga kan tluk lo reng tiro marem nu te hi chuan du tok an nei lova kan omdan a piang hi su sel tur an hrazel ania rempui chuan ni e adik sia I mo utluang kanu hi chu amakania mi te hi angai tu lutuka abula reng tur hian min du a han omila aril ru ha thu hlir a soi boxi a piang thar lo niang tiro ati a than tluanga chuan ka soi ang khan ani mai nu te hian kan laka du to kan nei lo ka ti chu ati a zoli na dam doi le po lo ho le thuaya kanu sulai kong pui sira son ubeya ni in ka hretlat amureng mai ka kal lam po khan om to a tuna po lo om reng ven chin ka cha ke aron tiluta than tluanga chuan
khoi lai amo ven chin chi ni chu alo ti thuaya rem pui ve thung chuan ngai sak mi lova lo ni po ni seng tin nge ka ti ang asul sul nen chapo si ke chu ka ngai sak pe lo ve alo ti a pcm mi chuan ma mi hi chu a thin te engemaw be se chu ingei lo em ni kan tan tang kai te lu nen hei le chin min tran puya ven chiang vat ro alo ni chuan heta ron hruai phei ro ati a than tluanga chuan ni e ti ro zawai ve nang miang ati a akal don chi chuan tongka chu rin ri soka kongkalam chuan en thap mai be se chu rui mel zet a ron pen luta ru thlenga chuan a thu hnoka marem ka ho pe lo bunna min siam te ati cher maya rem pui chuan ka siam om lo i du le ti khan mula ni mai ati a pcm mi chuan mami siam sak ro a ho thing pe to lo ni kha alo ti a ma re mi chuan ani le ti pa in rezai wala a sin tira ti khan ni mai ati a be se chuan min va han duat lo ve ma se tu na chuan ka thiam mai che kan pui ini huna chuan heti mai hian min ti thei lawang tuna po kan ina phei ve kang u inu le inaw room tur po ka ti ruak vek to inu hi nuam sa dewa en kul ka du ani rem pui chuan i tong pe ani chu in hau sak na kan chhor bok lo ati ta hrep maya be se chuan in chhor lo chi mo ani le tu nge inu dam lo hi dam doi ina hruai thin tu nge dam doi tur le sak cheu dor so tu lu tir cheu nge tu na chuan ka tran pui na cheu hian nang ka nei na che hi a phu ve to hrim nang zungol ve le drugs addict mai le ngal ka nei du che chuan lom hle jok mai ro tu man an nei du chung lowang che ati ta hrep maya rem pui chu angoi renga akun tlat boka pcm mi chuan mami apui te zong ani hi ti lo ti hi chu tun atang chuan in siam thatangai to ang ati a rem pui chuan kanu apui ngot mai ma se tu na chuan ka tlai to engma asot na om to lo kanun dan thalo tak hi engti kong ma in sim ngai na om to lo sim eng ang mai la tu man min ring to chuang lowang pathian point min du to chuang lowang beidong mel tak hian ati a than tluanga chu aron in rol vata marem chu tiang ani lo sin pathian chuan misul sim ngai dam du lo ane ngai lova tuna inun sul zong sim vekla a hnen lampan mai ro alo ngai dam chiang khopang che eng anga ming che to le sul kong lo zo thin po ni ma la in chhir na le sim na tak thin lung puwa a hnen itluk lu rolin pathian chuan a lo ngai damin au tran pui ngal nge eng che ti ka ti am che ani tu na nun som tak le in tla rung reng i om than na te mi ten enga ma ngai lo che in riat na te hi mel ma pa bum na che mai ani a kan mel ma pa hi chuan thil sual ti tur te zakle tur te then rual tha le mangai tu nei lo tur te pathian mi te tri tur te le an zinga tel ve lo tur te min siam atum renga lo tur te min hlau tira hriom taka min siama rui hlo boya min hruai lu a atopa rap thak tewa min sei sak hlum hi atum berani than tluanga chuan sei zom zelin tuna mi te mit muwa chuan moina nei lo mi te endong le misual rui hlo ngai minu le pa te puin an fa te thian atan po an du lo ang tuk hi alin lo ko sa thin po ani theye ma se pathian chuan adu che a mangai che ani eng lai puin a fa atan a pom du che a that na le a mangai na zar zo ve turin eng lai puin a som ring che alami hoya isual te isim ni nga kin a thlir reng thin che ani nun ko har takai om chang te hian pathian chu ingai ani ingai le ama chu imamo nge chu ani ti po i hre hek lo a chan chu mel ma pa satena hian i thin lung kha alam hoi theilo tura siam to wang mai ani ati a rem pui chuan oi hreum kawan ti tak em om dan tur po hre to lo ati a than tluanga tu sei chuan be seril ru chu a khoi hle maya nasa takina hu ani chu wangin rum zet hian alo mel kul maya a tul zuan tharum tho mai po nelo mel hi a pu to a chun zom le zel tu